Mat mask in kan in skin care leh mai mai ang. Chal thui lampang hi chu lo ngaihtuah vak lo ta ula. Ka chal hi thui deuh hlek vangin ka mamawh hnem ta hrim hrim a. Minute 15 kan nghak anga chuanin engtin nge awm min lo hre mai ang. Hei a bul chu a awm tho a mahse vawi leh khat a reh thei ni lova tui hi ni khatah hemi bur hnih hi ka in zo ngei ngei a a tel loh hian ka awm thei lo chawp mai a ni tui in tam hi tha a thil hnawih vak vak loh tur a nia. Ih thil kan hnawih vak chuanin kan vun eng nge kan ngeih lo te kha kan lo hnawih palh thei a chuvang chuan chuanin hmai pores zau ang ho kha tulsi in tulsi kha in drop anga tlem te chuan tui so ah khan chuan chu chu ih puanin emaw in khuh ta ang ula in hmai kha steam ula. Hmai a ti fai a hmai hmai tan a tha tawp a a rei berah min sawm atanga min sawm panga in steam anga a khuh a hmai kha a in ur dawn a nih chuanin hritlang velah pawh tha hrim hrim ta a ih thawkna lampang ih tha lo tan pawn chuanin ka in steam zawh chuanin hemi hi. Vestige ami tho skin formula brightening treatment hei hi overnight in ka chiah a engmah side effect a awm lo a a tha lutuk hmai bul nasa deuh mai thin ka nia e a reh ngai lo ang vel hi nia ka buai thei tawp a eng eng emaw hi ka hnawih kual a tikhan a chhan te piang kha ka ti ve a mahse chuan eng nge a bul te hianin deh te hi chak a awm thin a kha kha tih loh tur a ni ta in deh kha chuanin kut bal nen. A darh a nih tur ang ah khan a darh phah thei a nih chu chuvang chuanin khawih loh tawp kha a tha ber mi in hmai a vawn bawl nasa ve lo tih nih pawhin i duh vanga awm a ni lo va i thu a awm a awm lo thei a i siam theih pawh a ni lo va chuvang chuanin eng nge confi loh phah nan khan hmang lo la hemi hi ten ten clear face pack hi. Azure vestige tho hei hi ka hmang a kar khatah vawi thum tal a nia minute 15 i chiah zawh ah tuiin fai deuhin i inphih anga chuanin towel khanin face towel hran bik hi nei thei hram ila chuan hei hi chuan hrut tawk tawk lovin tiang dep tiang i dep ro anga hmai bul nasa ka nia a hrehawm lutuk a ih eng nge keimahni anga vun lo nei ve te vun tha lo a niang chu tiang lo nei ve te tan hianin eng nge mahni inrin nawt tawk na te hi bo dawl dawn mi hma mi mi mit a eng nge in hmuh vel te pawh hianin ṭheh hmelhriat te hmuh te tiang te pawh hianin an mit takah han en ve te hi a nuam lo a ni tiang ho tan khan hei sum skin skin treatment hrim hrim hi chu skin lampang hi chu to vek ta hrim hrim a chuvang chuanin mahni in a tih ve theih ang te te ih pawisa hman tam ngai si lo ang kha a rawn hrilh ve duh cheu a kem hei chu keima personal ang bik a kha lo ngai ula nangmahni pawhin lo lo try ve chhin ula in all skin types ang zawng zawng hman theih tur ang vel kha nih chu. Pumpui chakna ei reng hi tha bawk a pum that loh vang te pawh a ni thei a keipawh ka pum hi tha lo lutuk chuvang chuanin ih a bawl hmai bawl te siam hma a chuanin zan mut tam hi tha bawk a zan dar sawm tlai berah dar sawm hi thleng pel lo ila dar sawm kei chu sawm pahnih vel ka men thlen chuan tuk zingah hian bawl pakhat tal hi a lo awm ziah mai. Men rei hi hlauh tawp mai tur nih chu daijin hei hi ih a tha ih ni khatah hian pahnih vel hi hmuam thei la sweet ang hianin ih a tui lo in tih pawn ti tha ngul a thei in thei ve mai ang ke pawh tirah ka thei lo claire's freshly juice vitamin. Serum hi hei hi ka hmang zo tawh a mahse hei tha tawp ih claire's hrim hrim hi a thawk zung zung lo a muang changin a rawn englo a hmai bunah hian a feel thei a ni eng nge progress kha lo hmu lo mahse keimahni ah khanin eng nge kan hmai bunah khan a hriat ve a ni chu chhungril atang khan claire's facial toner hei hi tha tawp bawk a. Chuan serum hi tiang drop khat kha. Wala! I hmai bul vang khan hreawm lo ti tawh lo la, in steam kha lo uar la chuan i hmai kha dah mawm loh bawk la, fai deuhin i hmai phih la chuanin towel khan dam deuhin dep tiang i dep diai diai ang a chuan thlan tih chhuah hi tha bawk a workout. Minute 15 vel tal workout thin la thlan kha ti chhuak la chuanin ih ka video tawp thleng a min lo en sak avangin ka lawm lutuk a chuanin min lo like sak la min lo subscribe sak ve dawn nia ih ka lawm ngawt ang video hi ka duh duh hunah hian ka eng nge ka phur chang chang hianin ka upload ve leh mai mai thin a chumi hunah chuanin kan inhmu leh dawn nia i lan dan avang te khanin i duhthusam loh lai avang khanin lo rilru nat phah tawh lo la hriam lo tih phah lo la Pathianin a duh taka siam che nia i hmeltha tak zet tih kha i inhre reng dawn nia bye.